Tuna kan awmna hi chhim lama biakin hmasa ber an sakna hmun sethlun hmun a ni a he biakin hi chhim lamah chuan biakin hmasa ber tia an sawi thin kha a ni a kum sangkua pahnih khan pukpui khuaah Kristian in sarih lai an awm tawh a. Hemi kum hian Pukpui Lal chuan an khuaah Kristian te lo neih a phal lo va, khua atangin a hnawt chhuak ta a. April ni 16 sangkazakua pahniha Pukpui atangin Sethlunah lo vatin an kal a. May ni kua sangkazakua pahniha Pukpui atangin Kristian hmasa te chu Sethlunah an pem ta vek a ni. Hemi kum hian. Khua a kheng hlauh mai a, an lo pawh a kang tha hle a, buh te pawh tam tak an thar a ni. Anmahni in eh in an insak a tichuan biakin an sa hmasa ber a, tuna biakin dinna hmun ah hian Mizo Kristian kut chhuak. Mizorama biakin hmasa ber chu kum 19 pahniha a lo ding ta a ni. Biakin hung chhung chhunga buh zem siamah chuan buh thar 11 chu an chhung vum thur mai a ni. Chhim lama Kristian hmasa khaw hrang hranga awmte pawh he khuaah hian an pem khawm a. Kum 1903 ah BMS Missionary Sap Upa leh Pu Buanga te Mizoram chhim lama awm tura an lo kal khan Tlabungah ringtu hmasa te hian lo hmuakin a thlawnin an thuamhnaw an phurh sak a, Kristian pawh 25 palai 25 lai an awm tawh a ni. Hei Holy Bible te pawh a awm a, tunah hian a biakin pangngai anga. Han dah kha rem tawh chiah lova concrete in sak hnan niin him takin vawiin thleng hian an la enkawl a ni lai velah hian an thu ve dal thin ni awm tak a ni a lunglen thlak hle mai Kristian hmasa te an lo fak awm hle mai a chuan car lamah kan kal leh anga hei car lam kan en chuan heti hi a ni a. Chuan a chung hi sial lu ni te pawhin a lang a ah hei hi an repair tha leh tawh te pawh a ni mahna le thil chhinchhiah tlak tak leh.